Invite chibai vekule simple English mizo YouTube channel tang le Facebook page tang chibai kabuk cheu voina point ni tin kan mat Ṭangkai le ngei thidur sap tong kan zir ho to na ni abi takin voina kan zir tur te hi itana Ṭangkai le ngei tur ani to na ni he video hi si som ni parukna ani si wan atanga si somana thleng video kalo siam do na chung video ka siam chan chu sap tong I thiam ngei theina ani sap tong thiam thailowa in ngayam This one is your chun depo ni se mang Ṭangkai thiam lo le vong thailo in ngayam chutianga in ngai thini chuanin si1 atanga si som ni pali na thleng video ka siam to te chulo en la ti chuanin kala siam tur video si soma na thleng te polo en chun som zel tur chen ka som tak se cheni chutianga I en chun som na chuanin sap tong ama ai mai son ngei ti hi ka thiam ngam cheni olai tu chun lo tan han chum malokin he ka YouTube channel hi mino subscribe sak ve tur chen ka som tak se cheni tana nang ain ka ngai sok che hi comment na mi min so ta he tiang hian in sap tong kan soi thani nang ain ka ngai sok che he tiang hian in I ka ngai che ani chuanin I miss you ka ngai che chau ni chuan I miss you chuanin more than you do ti mai tur ne I miss you more than you do ti mai tur ne ma I miss you more than you do ti chuanin ta hianin I miss you more than you miss me po kan mang thei ma se deal do hay po hi kan mang thei hay a ol sama ti chuanin hay hi formal zo kan ding chu I miss you more than you do je chu nang ai ka ngai zok che ti na ani mai ni ilim chuan hun hi akal chak ani tro pathian zara kan damani chuanin kar khate kal zum zuwa tro abik takin thasi ka phei chuanin ni te hi toya pathian zara kan damani chuanin ni khat poi re lo em ni engvak mai kan thok man thin lo ani ilim chuan hun hi akal chak ani chuanin engtinge kan soyang ti chuanin sapin time flies flies more time flies when you are happy time flies when you are happy time flies when you are happy je chu ihlim ani chuan emo ihlim chuan hun hi akal chak ti na ani mai ni chuan I thai top chur mi until pakhat emi thil thare mon ti don hianin anla ti ngai lo kan teng chu khating han ti don hianin thai top chur khating khanin kan fui phurnan an ma ni an phur zul theina tur khanin mi so tongin kan ti thin tro an ne na kan soi thina I thai top chur ani chuanin sap tong hi teng hin kan soi thai ani do your best best do your best do your best che chu I thai top choro ti na ani mai ni thiam do your best chuan hai hi kati sual liat takani hai chu I soi ve thinin kari kani mihring kan nia kan fam kim lova tha anga kan ngei te po kha achang chuanin alo thalo theya ti chuan thalo anga kan ngei te po kha nakina alo thale theyani khoraya te po ning chu hating kha mihring kan nia a tha zong hi kan hre fam kim theilowa chuwang chuanin thil atu te pon kan ti sual ang karing chuanin kan ti kan lo ti sual ta chung kan ti sual ara chu kan lo senga kan lo tura alo lam tura te po ning chu chumi huna chun he tiang hianin kan soi thin tro hai hi ka ti sual lian takani ani chuanin this is my big mistake this is my big mistake je chu hai hi ka ti sual lian takani ti na ani mai ni thema nang ai ka ngai zok che ani chuan I miss you more than you do ilim chuan hun hi akal chak ani chuan time flies when you are happy I thai top churo ani chuanin
do your best. Do your best. Hay hi ka ti sual lian tak ani chuan this is my big mistake ti mai tu ni hrethiam em. Ole, I will say mizo part, please say English part, okay? Nang ai ka ngai jok che ani chuan ting e sap ram sayang. Okay, very good. Ilim chuan hun hi akal sak ani chuan in. Okay, I thai top chur o ani chuan ting e sap ram sayang. Wan soi thave. Hay hi ka ti sual lian tak ani chuan in. Okay, very good. Heta hian in miss ma pronunciation. Chuan in flies. Chuan in best. Mistake. Mistake. Adang hi chu pronunciation harvak awmin ka hrelo ni. Ti chuan in ka hlianga ka du ber pahnih kan zo dang soi manem. Are you ready? Let's go. I thai top choro. Okay, very good. I chuan in hay hi ka ti sual lian tak ani chuan in. Okay, soi thale mai. Ole, zir chun sumang o. Kong chan ve kan thleng to. Kong chan ve kan thleng to ani chuan ting e sap tum nun sayang. Kong chan ve kan thleng to ni chuan in heting hian in kan soi thai ani. We are halfway there. We are halfway there. We are halfway there. Chia chu kong chan ve kan thleng to ti na ani mai ni. Entiran khol lo zin ta emo ramical ta. Lo thleng tep to em kong chan ve kan thleng to khatia kan soi du na khanin we are halfway there ti mai tur ani. Chuan za hi katil then na zong ani chuan ti sap to kan sayang. Za hi katil then na zong ani chuan in za mo lama khan lo la su lama. Za hi katil then na zong ani chuan hetiang hin sapin all sam takin kan soi thei ni. Mo I am good at I am good at singing. I am good at singing. Chia chu za hi ka til thena so ani ti soi nan kan mang the simple le mo. Chuan ka chunga a tha thai khop mai. Ka chunga a tha thai khop mai. Chu nu chu chu pa chu kha tiang kha kan ba soi khelo ka chunga tha thai khop mai kha tianga kan soi na khanin he tiang hian in sap tongin kan soi thai ani. Mi pa mai chia mang she is good. A tha thai khop mai ani chuan ka ta khanin claim kan soi word deuh ta. So good to me. She is so good to me. She is so good to me. Ti mai tu rani. Kong chan ve kan thleng to ani chuan in we are halfway there. We are halfway there. Chia chu kong chan ve kan thleng to ti na ani. Za hi katil then na zong ani chuan I am good at singing. I am good at singing. Chia chu za hi katil then na zong ani ti na ani mai ni khethem all sam tro sap tong hi irin I know someday. Ka chunga a tha thai khop mai. Ka chunga a tha thai khop mai ani chuan in she is so good to me. She is so good to me. Chia chu ka chunga a tha thai khop mai ti na ani. Heta hian she ai hian pathian hi ka chunga a tha thai khop mai ani chuan in God ka thi kan mang mai tur ni. God is so good to me. Chia chu pathian hi ka chunga a tha thai khop mai ti na ani mai ni. Khethiam em. Okay. Ani chuan in I will say mizo part. Please say English part. Okay. Let's go. Kong chan ve ka thleng to ani chuan. Okay, very good. Why was so ve? Zahi ka til thena zo ni chuan in. Okay, very good. Chuan in ka chunga a tha thai khop mai ni chuan ting an soyang.
okay pathian hi ka chunga tha thei khop mai ni chuan ting a soyang okay ani chuan kapa hi ka chunga tha thei khop mai ani chuan ting a sap dong an soyang kapa hi ka chunga a tha thei khop mai ni chuan in ta hian kapa ni chuan my father is so good to me ti mai tur ani ole voina kan sirte hi itana tangkai ngei tur te ani chuwang chuan in he video hi lo en non la ti chuan pakhatna tanga pasari na theng kan zir hi en pa khanin lo soi ve tu chen ka som tak se cheni chutianga iti chuanin I thua ka om I hriat thiam kha I soi du khuna khanin tluang tlam takin soi thei don ani ti chuanin pakhatna tanga pasari da kan zir zinga hian I du ber sentence pakhat kha comment na lo drop ve tu chen ka som tak se cheni he video hi atop thlai en chowan kalom tak zen ni ti chuanin C1 atanga C som ni pangan thlen ila en chok lo ni chuanin lo en chok tur chen ka som tak se chen ni chuanin ka YouTube channel hi ila subscribe lo ni chum lo subscribe sa ni chuanin kami faknate alo lang khanin do thai da kin lo en tur chen ka som tak se chen ni a chan chu YouTube in kaima ni kan ha man kha etia video kan siama hun kan seng kan ha man kha YouTube in min pek vena ani wang khanin min tan pui la ti chon kaipon video thadak tak lo siam do ni kanin tan pui ton thaina ani chuwang chuanin he video hi thai ti zong te chon mi lo share sakru chen ka som tak se cheni ole next video kan hule do ne bye bye